Hallelujah. Hallelujah. Zavaiin tho leh kan Lalpa Isua Krista hmangin kum thar che rei kan bu rei cheu a ni e. Inkhawm nuam tak mai kan nei chho zel a, hun hunung ah Pathian thuchah ngaithla dawn a. Kan rilru leh ngaihtuahna te, kan taksa te pawh Pathian thu dawngsawm turin inbuatsaih thar leh ila, kan rilru te pawh ti thar leh ila a tha ang e. Pathian thu i lo ngaithla chhunzawm ang u. Peter lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 15 atangin. A kotu chu a thianghlim angin nangni pawh in chet zia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, tih ziak a nih kha. Chang 18 19 chhiar chhunzawm ila. In thlahtute pek chhawn in awm dan engkhaw ni loi lo laka ta chu thil chhe thei, tangka rua leh rangka chaka tlan in ni lova, beram no, hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. A Bible chhiar tur pakhat chu kan inkhawm hruaitun a rawn chhiar tawh a, rawn chhiar tawh lo mai ang a, titawpte thil tih bung hnih chang khat atanga chang li a ni a. Thisen leh mei nen khawvel hneh rawh u tih thupui hmangin Pathian chah kan zir ho dawn a ni. Hei hetlaiah hian kan thupui inbuanga kum 2023 atana Salvation Army-na kumin chhung zawnga biakinn tina kan banner ta leh kan thupui tur a ni a. He mi hmang hian kum thar thuchah kan sawi dawn a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan zah tan Hariman in sawm sak rawh se. Thisen leh mei nen khawvel hneh rawh u tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Testimony sermon angin han sawi kan duh a, vawiin kan thupui hi hun thawl hek hawkah darkar hnih vel sawi ka chak khawp mai a, rei lo berah pawh a chhan chu sawi tur a tam khawp mai kan thupuiah hian sawi chak awm tak tak pawh a tam a, amaherawhchu a tawi thei ang berin han sawi kan tum ang a. Pakhatnaah chuan thil pathum angin ka rawn thensawm dawn a, pakhatnaah chuan thisen thianghlim tih hi ka thinlunga awm dan a ni a. Nikumah khan October thla atangin Rangvamualah Zofate chhanchhuahna camping ram pum huap neih a ni a, chhawng sarih. Chhawng sarih December nili camping follow up tawp zan ber khan ka zuk inkhawm thla ve a. Pathian ni zan a ni a, tichuan chutah chuan kan inkhawm a, inkhawm tan hma hla kan sak hetia kan lam kual laih laih lai khan hla chi hrang hrang kan sa a, chutah chuan kan hla sak zingah khan kan fak zel dawn tih hla kha kan han sa a, chang thumna kan han sak thlen khan Ringtu zawng te kal zel ila, Lalpa hming thianghlim ropui chu a thianghlim e tih auin kan theih tawpin kan fak zel dawn tih hla Lamtualah ka lam ve lo a, mipui an tam avangin tilaiah kan thu a, dawhsanah kan thu a, ding chungin ka lam a, phar a chhuak a. Chuan Bethel Ministry zingah Mafeli hla chang a sawi a, an hril a, kan kan lam tui em em, an zai tui em em mai a, kha hla kha mitlar kan sak lai tak khan Thlarau Thianghlimin min rawn khawi nih chu keimah hi. Pathian Thlarau Thianghlim ka hnenah hian a lo thleng a, chuan chuta Pathianin a min rawn biakna ah chuan ka thianghlimna puang zel rawh tih hi min rawn be ta a, min rawn hriattir ta. Ka mittui hi tla zawih zawih a, ringtu zawm te kal zel ila, Lalpa hming thianghlim ropui chu, Lalpa hming thianghlim ropui chu tih hla kan kha mitla kan sa lai tak khan van nena inzawmna hi kan neiin ka hria a. Tichuan ka hlim em em mai, ka mittui tla ka hru hul phal lo kha, ka mittui tla pawh kha Lalpa ka puang zel ang ka ti a, keimah kha ka inhlan thar sauh sauh a, chuan kan sa zo dawn a, a la nawn leh lo tih kha ka hlau em em mai a, chang hnihna atangin hmangaihna min zawng chhuak tu tih atangin a rawn la nawn leh a, ringtu zawng te kal zel ila tih kan han sak nawn leh phei kha chuan ka hlim em em mai a, 2030 atana thlarau thianghlim ina min buatsaihna niin ka hria a. Chutah chuan thupui tha tak mai kan hotute kal tlangin pekin kan han awm chhunzawm ta a. Chu chu thisen thianghlim tih kha a thinlungah hian a rawn lian em em ringawt mai ni. Chuan chumi zan vek chuan khami hla kan sak zawh hnu khan Damna Kim tih hla kha kan sa leh a. Damna Kim tih hla kan sak khan a thunawnah Lal Krista thisen thianghlimah chuan damna kim chu kan chang ta tih hla thisen thianghlim kha rawn kawk leh ta a nih chu. Lal Krista thisen thianghlimah chuan damna kim chu kan chang ta. Vawiin hian ka sawi duh chu Lal Isua thisen hi a thianghlim a ni tih hi uar takin ka sawi duh a ni. Hei damlo kan awm thin chuan kan hria anga thisen pek mamawh tawh te phei chuan kan hre leh zual anga Damloin a thisen an dawn tur reng reng hi laboratory-a hetiang en dik hian a thianghlim leh thianghlim loh hi test pali, natna, chili, a kai em, a vei em tih hi an en dik ngei ngei a. Chu mi tel lo chuan eng ang pawhin kan thisen hi a thlawnin mi hnenah va pe mah ila, kha thisena kha a thianghlim loh chuan damlo hnenah hian pek a ni ngai lo a ni. Ka ngaihtuah ta a, kei misual, kei misual chhandam Lalrinmawia hi vawinia hian in hmaa Pathian thuchah sawi a ka lo din theihna chhan chu eng nge ka tih chuan thisen thianghlim ka dawn vanga a ni tih hi thlarau thilah ka hmu fiah ta a nih chu. Tichuan, Lal Krista thisen thianghlimah chuan damna kim chu kan chang ta tih hla kan han sa, kan hlim em em mai a, a nuam ka ti, ka chhinchhiah ngawk ngawk mai a. Chuan, kan sak ni chiah tawh lo, 2015 Kelkang harhna hun laia Pathianin a hla keimah min pek khan min rawn thawk khum leh ta a nih chu. Chu chu nichinah pawh rawn thlang leh a, kan hla bu number 190na Mithianghlim te lenna khawpui tih hlaah khan a chang tawp berah, Lal Krista thisen thianghlimah chuan bawlhhlawh ber pawh silfai kan nei chu thisena silfai te chuan khawpui thianghlim an lut dawn a ni tih hla kha kel kang khat a lai khan hawi thum ka han kal ve a. Tichuan, a tum thumnaah khan biakinn chhungah pawh kan chang lova, lamtual an khat vek mai, biakinn chhunga chu lamtual deuh vek a nia. Biakinn pulpit atanga a ding lampangah varanda ti zawng hian kan thu a, tichuan chu hla kan sak lai chuan a thlah chang chang tawng ber kan sak lai chuan Lal Krista thisen thianghlimah chuan chu thisen thianghlim zel kha a rawn inpawk chho zel kha bawlhhlawh ber pawh silfai kan ni tih hla kan sak lai chuan Ka nun kal tawh zawng zawng te, ka hun kal tawh zawng zawng te kha thlarau thianghlim in an chhui let tir a, kei mi bawlhhlawh hi Lal Isua thisen thianghlim avang khan vankai nun pek ka ni tih ka nen hre thar leh ta. Chutah pawh chuan ka tap zawih zawih a kel karah khan kha mi ni a thil thleng kha theihnghilh theih a ni tawh lo a ni. Vawinia hian mahni nun theuh thlarau thianghlimin min dap sela, tin, mahni theuh pawh kan rilruin inchhui kir ta ila. Vawi tam tak thlarau thianghlim ti vui thin te, Pathian duh loh zawng anga nun hun hmang thin te kan ni a. Pindan chhungrilah kan rawngbawlpui te pawhin a min hmuh phak lova kan thil tih thin te hi Lo lang chhuak vek dawn ta sela, Vawinia hian tunge Lalpa rawngbâwl hi ngam ang le? Tu thusawi hi nge kan ngaihthlak duh ang le? Tih ka ti thin a ni. Chutiang khawpa bawlhhlawh, chutiang khawpa sual, chutiang khawpa chhandam ngai mihring misual hlawm hlak kan ni a. Eden bawlchhiatna avang khan Pathian lamah God side pasarih leh mihring lamah man side pasarih suala khat hlawm vek damlo na chhandam ngai kan ni a. Chung kan sualna God side pasarih leh chung kan sualna man side pasarih te chu Lal Isua taksa atanga a thisen hmun sarih atanga rawn chhuak chuan a rawn bitum ta a. Hlinga. Lukhum an siamna hlim lukhum an khum tirna hmun khat, a kut dinglam hmun hnih, a kut veilam vawi thum hmun thum, a ke veilam vawi li, a ke dinglam vawi nga, a nakah a vawi ruk an vuakna vual atanga a taksa atanga thisen lo chhuak hmun sarih khan nang leh keia sualna, Eden bawhchhiatna, kan sualna zawng zawng chu chu thisen thianghlim chuan an zin fai vek ta a nih chu. Chu mi inhriatna nung chu thlarau atanga miin a neih tawh chuan chu Lal Isua a tlantu leh a chhandum damtu tan chuan a nung let lo thei tawh lo a ni. Vawinia hian engatinge Pathian duh loh zawnga kan nun, kan hun kan la hman thin kan tih chuan thisen hnathawh kan hriat tawk loh vang a ni. Ka hlim em em mai, ka theihnghilh thei tawh lo va, ka notebook ka ziak a, ka thinlung pekah hian keimah ka inhlan ni lovin. Lal Isua ka tana inhlanna kha a hlu a ni tih hi ka hre chiang zawk a. Tak takah chuan inhlanna te pawh hi kan han nei ve thin tak na a. Keimahni kan inhlanna nung reng ai chuan Lal Isua Krista Pathianin a Fapa mal a min rawn hlanna hi keimahniah nung reng sela kan ringtu nun hi a nung zawk ang. Kan piang thar lo ka ti lo, keimahniah engati nge nung a tlem kan tih chuan keimahniah Lal Isua inhlanna hi a nun tawk loh vang a ni tiraw? Mi tam tak hi chu an piang thar angem aw tih ka en vang vang a, an nun an thil tih an chet phung ka en hian piang thar lo han tih dawt dawn a piang thar lo a han pu ngawt ngam si lo. Mahse piang thar huang chhunga ring lut dawn a a thil tih leh a nun a chet vel dan nena inmil thei si lo hi ka hmu thin a ni. Vawinia hian inhlanna a pawimawh lo ka ti a ni lo va, keimahni kan inhlanna leh kan inpekna ai chuan Pathian in a Fapa mal neih chhun a thisen thianghlim misualte tana a rawn inpekna leh a rawn inhlanna hi nang leh keiah hian nung sela kan ringtu nun hi a nung ang. Chu chuan i thisen thianghlim ka rawn tihna chhan chu tichuan, Christmas leh Advance Christmas leh Christmas chho vela ka hla duh em em mai ti ta ila tha ka ti em em pakhat fiamthu tih tih deuha an sak thin Advance Christmas ah te Christmas ah program urhsun tak tak ah an sak ngai lo a pe tih hla kha misual tlanna a thi sen hlu a pe tih hla kha min zai thil chi hrang hrang in an rawn zai diam hla rawng te kan zuanpui thin a. Chuan hmun hrang hrangah sa keimah hi a van tha tak ka ti a, tichuanin sa zel sel in ka ti bawk a, a chhan chu kan thupui Salvation Army rinai a pui tlat a ni hengah hian. Misual tlan nan a thisen hlu a pe. Salvation Army kohhran chuan thil dang zawng zawng tel miah lovin Lal Isua thisen thianghlim kha van kaina atan kan ring tawp mai a, Misual tlan nan a thisen lu a pe, a pe, lo pe zel rawh se, lo sa zel rawh se tih hi keimah hian officer group ah phei chuan ka ziak a, tumah phei chuan rawn comment lem lo va. Keimah hian ka duh em a ni. A chhan chu thisen hnathawh hi kumin chhung zawng hian uar takin kan puang dawn. Kan Territorial Commander atangin Pathianin vision a pe a, Salvation Army Kohhran huang chhungah thisen hmangin khawvel kan hneh dawn a ni. Khawvel chu enge kan tih chuan nangmah kha khawvel i ni. Keimah hi khawvel ka ni. Mahni inhneh lo ten khawvel an hneh ngai lo. Keimah nge hian keimah pawh ka inhneh loh chuan ka chhungkua ka hneh lo vang. Keimah nge hian keimah ka inhneh loh chuan ka rawngbawlna pawh ka hneh bawk hek lo vang. Mahni inhneh lo ten midang hneh tum duh suh i thei chuang lo vang. Mahni hneh bawk te hian khawvel an hneh thin a ni. Chuvang chuan mei leh thisen nen khawvel hneh rawh u tih thupui hmang hian kuminah hian beihrual kan neih chho dawn a ni a, a van pawimawh, a van phurawm ka ti a ni. A chakawm ka ti lutuk a ni. Hebrai bungkua chang 22 ah chuan thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo. Rom bunga changkua a thisen a thiam chantir a kan awm tawh hnu hian amah avangin Pathian thin urna laka ta chu chhannamin kan awm ngei ang tih te, Lal Isua taksa tuarna thisenah chuan damlo invaiin tunah lo dam tawh rawh u, Lal Isua taksa tuarna thisenah chuan rilru na in awm em? Kum thar nia rilru hliam inkhawm hram hram kan awm em? Hreh tak chunga he hmun a rawn thleng kan awm e. Rilru na zawng zawng pawh Lal Isua taksa tuarna thisen thianghlimah chuan Isua mingin tunah lo dam nghal rawh u. Thlarau hliam tuar thlarau na la piang thar lo kan awm e. Vawiin kum tharah hian Lal Isua taksa tuarna hmun sarih atanga thisen lo chhuak avang chuan kan thlarau pawh hi vawiin hian piang thar rawh se. Chu chu kan chan theihna tur atan a thisen hlu a pe. Chu thisen chu a thianghlim a ni. Thisen thianghlim lo, dam loin an dawng ngai lo ang khan Lal Isua thisen hian nang leh kei a sualna hi a tleng fai vek thei a ni tih hi uar takin ka sawi a ni. Bible han en ila, Rahabi nawh chi zuar an tukverh kawngka a la sen an rawn khai thlak te khan Lal Isua thisen a entir a, kan luh chilh hman lo. Kalhlen kutah Israel mi leh Aigupta mi Pathianin a thliar hrang dawn a, Israel mite chhinchhiah nan Beram an tal nan kawngkhar biang ding lamah vei lamah kawngkhar. kawngkhar lu chungah an tat ang a, chung thisen intahna awmna te chu Israel fate chhinchhiahna Lal Isua thisen entirna tho. Tin, Abela'n inthawina atan ran a tal a, Kaina chuan a lo mi thil a rawn la a. Engatinge Abela inthawina ka Pathianin a lawm kan tih chuan thisen a chhuah vang a ni, chhandamna a kawk ran a nia. Thuthlung hlui hunah hian thisen hian hmun pawimawh tak a lo chang tawh a ni. Tin, tisa nunna chu thisenah chuan a awm a ti Leviticus-ah chuan. Damlo damdawiin a han kal reng reng ila enge kan mamawh hmasa ber thisen chaw drip khai rawh u drip kawngah thisen chaw an tia thisen chawi kan vein an zawng hmasa ber thin. Zei tur te pawh thisen chaw min khai a tiang khan kan dam loin kan taksa chak loin thisen chaw thisen chaw thisen var leh thisen pangngai kan taksa a awm a kan taksa nunna atan thisen a pawimawh ang chiah hian kan thlarau nunna atan hian Lal Isua thisen hi a pawimawh a ni. Chuvang chuan thuthlung hlui atangin a rawn kawk sa ran mai ni. Adama te bawhchhiar sualah an tlu a, anmahni hmangin theipui hmangin hawn pen an lo insiam chawp a, chu chuan an taksa khuh pum zo lo a, Pathianin savun kawr fual a pe a, savun a chhuahna hmunah reng reng chuan thisen a chhuah ve ngei a ngai. Thisen chhuak lovin savun a awm thei lo. Naktukah pawh ram tam tak kum thar lo nan a ti leh. Thisen a chhuak leh. Ram thisen a ni lo, Beram thisen a ni lo, kel thisen a ni tawh lo. Lal Isua thisen thianghlim tak kha misual chhandamna atan, siamtharna, piantharna kan chan theihna atan Pathianin a pawm a, Pathian a lung a awi a, chu thisen avang chuan vawiin hian piangthar tawp a pu. Piangthar lo kan awm a nih pawn pianthar tawpna tham a ni aw. Lal Isua thisen hnathawh chak zia hi. Tin, piangthar tawh nun inthlah dah te pawn vawi nei hian chhandam niin hriatna a kir nawn leh ang aw. Pathianin min tih chak fo thin a nia ka hriat chu kum 2005 December thla ka piantharna hi ka let nawn fo thin. Tlema kan ringtu nun kan lo kal thui hret a rawngbawlna kawnga ke kan lo pen thui hret phei chuan kan piantharna hmasa kan lo theihnghilh fo thin a, vawiin ni atang chiah chuan tlawm nawn te i harsa a ni. Engmah ka nih loh zia ka kir nawn fo thin a, Pathian in min koh tirna ka kir nawn fo thin a, ka lan peih dawn loh te hian Pathian in min kohna hmasa ah thlarau hi ka va kir a, ka rilru a kir a, chutah chuan Pathian hian min rawn thawk thum nawn leh thin a ni. Rawngaw tu tlang sang tawh te, vawiin hian Pathian thu tak hmangin ka chhiat a che aw. In piantharna hmasa ah chhandam niin hriatna ah kir rawh aw. Thisen avangin vawinia hian Lalrawng kan bawl theih chauh a ni sia tiraw. Chu mi ah mi a kir fo loh chuan chapona tlangah he rawngbawltu hi a lo awm thei tih hi ka hre chiang lutuk a ni. Chuvang chuan vawinia hian Rahabi nawhchi zuar la sen la sen te, Kalhlem kut Beram thisen te, Abel inthawina ran thisen te, Adama hnena savun kawr fual a pekna thisen te khang zawng zawng khan chhandamna a kawk vek heti hian kan khai khawm ang e point khatna chhandamna chu a thlawnin kan chang a, Lal Isua thisen avangin keimahni lamah hlawk teh chiam a awm lo, kan hlim a kan lawm a kan zai a a nuam kan ti Israel fate tuipui sen khan an kha a ni mahse chutah chuan ringtu nun a tawk mai lo a pahnihna an kal. Pahnihnaah chuan mei a rawn sawi leh a, hei kan thupui hian heng vang vang a ul a, thil pathum hi a inthen hrang nghal ran mai nia, thisen, mei, khawvel leh pakhatna kan sawi zo ta, pahnihnaah chuan mei a awm leh ta, chu ringtu Lal Isua thisen avanga Pathian thinlunga thiam chang tawh chu Thlarau Thianghlimina a chan let lehna, Thlarau Thianghlim mei ina a kan faina nuna chu a pawimawh leh ta anih chu. He thu hi chu Pathian thu tak tak a nih avang hian sawi hi a harsa khawp mai lehlamah chuanin a chak awm rual rual hian mihring a dawngsawng tu lampang han en hianin sawi hi a huphurh awmna chen hi a awm thin a. Kan thupui hi December ni 11 zan khan Aizawl Bazar kawrah kan TC na kuanga hlanna a nei a, chutah chuan kei pawh kan inkhawm ve a, chawlhni zan khan an la inkhawm a ni a. Tichuan, lian vak lo hian tian a rawn print chhuak a, a rawn lek chhuak a, Bible a chhiar a, Bible chang refer te a rawn chhiar a, tichuan chumi hnu chuan a tawngtai ta. Tlar hmasa ber khuang pu hnung chiah hian kan thu a, chuan a tawngtai lai khanin ding vek turin min ti a kan ti si khanin khati kan han ding vek a tawngtai lai khanin ka ke ding lampang hi a khur ta vak mai ni chu. Taksa chetna ni deuh berah chu ka mi zan khan hetiang khan ka lo hmu ngai lo va, tian ka thla hi a khur char char ta, ka control thei lo va, chuan Hallelui kha a rawn thleng a ni. Hallelui vak vak kha a rawn thleng a, ka ngam lo khawp mai a. Aaa mi hmai zah tur kha an tam bawk si a, thiante hmai zah tur leh inkhawm pawh hmai zah tur kha an tam bawk si a, mahse a zahpui lo mai teh ka ti a, tichuanin hian ka khur char char ta ke kha ten a inthing char char ta a, an hallelui tak tak mai nih kha tawngtai lai chuan a tawngtai pawh ka ti buai deuh thaw a, hallelui vak vak mai inkhawm lai khanin Ka aw rawl tawh tawh a, aw pawh kha ka chhang dawk hial a ni. Chumi zan chuanin Pathian Thlarau Thianghlim chuan min rawn khawi leh ta a ni chu. Kha mi zana thil thleng kha December ni 11 zan a ni theihnghilh theih a ni tawh lo. Ramlubual camping tawh ber zan December ni ni zana kha mi zana thil thleng kha theihnghilh theih a ni tawh lo. Sanghnih 15 kel kanga thil thleng kha ka nunah hian theihnghilh theih a ni tawh lo. A chhan chu Thlarau khawihna ka dawng tlat a ni. Rawngbawlna fil a awm reng chu hian thlarau khawihna dawng em em lo hian a awm theih tih ka hre chiang lutuk. Pathian aw hre lo hian rawng a bawl theih tih ka hre chiang lutuk. Mahse, Lalpan a mite min khawih nawn thin a ni. Vawinia hun thar kum thar ah pawh hian Lalpan Thlarau Thianghlim mai a rin tih kawng a thil tih hum nih chang khat atanga chang lia kan hruaitun a rawn sial a. Pentecost ni a ni a, an awm khawm a, Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Thlarauin an khat vek a a ti. A khawih ta nih chu a hma khan Luka bung 20 chang 44 ah Jerusalem kalsan supa thil tiang ka sawi hriat kha lo nghak rawh aw, chung lam atanga thil tih theihna thuam in nih hma lo chuan khawpui chhuahsan suh a ti a. Khati lai thuam tih takah enduo an ti a, chumi awmzia chu chei mawi tih a ni. Khati hian ka rilru awm dan takah chuan Lal Isua hnung zui tur leh rawngbâwl tur reng reng hian kan dawn hmasak ber tur chu Thlarau Thianghlim chei mawina a ni. Youth Icon te, Mizo Idol te kan thlang thin a, First round an rawn zai a, tumah mipui in kan hre ngai lo, pakhatna pahnihna tur. Zoram chhani phei chu Youth Icon hmasa ber a nih kha. Han ngaihtuah ta ula, Youth Icon a first round a a rawn tel tir thlalak leh Youth Icon a nih thlalak kha chu a inpersan lutuk tawh a ni. A awmzia chu beauty parlour in an lo chei thin a ni. First round an rawn tel a, an rawn zai a, mi hriat vak loin tichuan top top hundred ah, top 50 ah kai chho zel a, chuan Top 20 velah chuan an inthli fim a, beauty parlour ho khan top 10 ho kha an han chei chho ta a. First round a an rawn telh nen chuan an thuamhnaw hak leh an hmel, an mahni hei an make up hrim hrim pawh a inang tawh miah lo a ni. A chhan chu chei mawi thun awm tlat. Tichuan top eight, seven a hniam zel a, top three Icon a rawn nih phei kha chuan midang midang chi hrang hrang pawh an ni vek. An han chei mawi tak tak chu a tir ami leh a tawp ber ami kha thlalak an en an en dun mah ula a in ang thei tawh miah lo a ni. Luka bung 24 chang 24 Lal Isuan ti hian a ti a, Thlarau Thianghlima chei mawi in nih hma lo chuan he khawpuiah hian awm reng lo a ti. Mi tam tak chuan Thlarau Thianghlim cheimawina dawng si lo hian Lal Isua hnung kan zui a, rawng kan bawl a, keimahni nunah ngei pawh Thlarau a che ngai lo tih hretu chu keimahni kan ni. Chiang tiraw? Nangmah nunah ngei pawh Thlarau Thianghlim a che ngai miah lo a ni tih hretu chu mi dang a ni lo, nangmah thei ni tho. A chiang lutuk. Engatinge miten testimony an neih? Engatinge miten testimony an sawi thin kan tih chuan an nunah che a awm alawm le, Thlarauin a baptist a, Thlarauin a khawih alawm mawle tiraw? Film kan en thin anga doctor ni miah lo doctor an awm thei. Doctor tak tak aia angin a in-dress thei. Police ni miah lo police lem a, driver ni miah lo driver lem a. Lei kohhran hmuh theih kohhranah hian lem a chan theih. Chutiang lem chan chu kan awm a nih chuan vawiinah hian tawp rawh u. A hun tawh lo. Tawp rawh u. Ni chu ni, ni lo chu ni lo. Thlarau Thianghlim mei a baptisma chhandamna kan chan tawh hnuah chu Thlarau Thianghlimin a mihring a chan leh fai vekna nuna hi a pawimawh lutuk a ni. Duh hun nunna khawvel thil ti, duh hun nuna Pathian lam thil ti ni ringawt tawh lo ve. Lalpa tan chu a mihlang Thlarau Thianghlim chet velna. Pathian in in ni a tih kha. He mi kohhran hi hei kohhran a ni, hei Pathian in a ni. Chutah chuan Pathian a neitu chu a che thin tur a ni. Mi tam tak hi chu an nunah Pathian a che ngai lo a ni tih a hmuh theih ni aw. Pathian kha rem tir a, ngaihtuah vung vung a, hre chiang chiah la. Tih that deuh vanram kal inring, tih chhiat deuh hremhmun kal inring leh a bik takin thalaite zingah challenge kan siam duh cheu a. Thalai kan ni a, kan that lai hun, kan vanglai Pathianin a duh. Tar sawi tawh vun pawh uai thla tawh lam pangin Pathianin tunlai khawvelah a hmang tak tak duh tawh lo. Anni chu nun zawiin an awm tawh. Kan that lai tak, kan vang lai tak hi Lalpan a duh a ni. Chu mi atan chuan step a awm a, chu chu pakhatnaah chuan thisen kal tlang ngei ngei a ngai. A pahnihnaah chuan thisen kal tlang tawh hnuah meia baptisma, Sual kangfaitu Thlarau Thiangin baptisma chan ngei ngei a ngai a ni. Chu mi sual baptis sual kangfaitu Thlarau Thianghlimin a mihring nun a rawn chan letna ah chiah hian sual tui thlarna a awm a, simna dik revival dik a lo thleng thin a ni. Chu chu kan tun hunah hian a pawimawh ka ti khawp mai. Mei chu ti thianghlimtu a ni. Samuel Van Brengala kha Thianghlimna Lalpa tiin a hming an khuh a, a hming pawh an koh ngam lo a ni a. William Booth-a te rawngbawlna a hriat tan tirh khan mi ropui tak a ni a, rawngbâwl chak ve em em mai a, Salvation Army a tel a chak a, William Booth-a ten ti hian an lo ti a, Keini rawngbawlnaah chuan i tel ve tak tak thei lo vang. Kan inkhawmna hmun te chu hmun hrawm lutuk a nia tiin a lo sawi hlawm sak a, mahse Brendel-a khan ka lo tel veng a tih tlat avangin an inkhawmna tum khat chu hmasa ber atan an hruai a, inkhawmna chhungah pawh an awm tir duh lo a. An inkhawmna in chu mirethei veng a ni a, an biakinah sapal an vur lut ngai lo a, tuman pheikhawk silipar biakin pawnah hian an dah vek a, an pheikhawk phelh vengtu atan Brendel-a chu William Booth-a'n a ruat a, kawngkhar an khar a, inchhungah an inkhawm a, tichuan. Samuel Logan Bengala chuan inkhawm ho an inkhawm hlan chuan an pheikhawk chu a rawn bualna hmasa ber atan a lo nawt fai ta. An luh dawn apiangin luh dawn a dar nuai an dah kha a lo nawt fai vek a, a lo rem thlap a, an an inkhawm bang a. Tichuan an chapal te, an pheikhawk te pawh an an phei nasa hle a ni, a chhan chu a lo fai vek tawh a, a lo inrem tha vek tawh a. Chu chu Bengala rawngbâwl ṭanna a ni a. Hniam te atangin rawngbawlna a rawn kal, a rawn tan chho a, tiang a rawn Pathianin a chawi sang zel a, Salvation Army pumpuiah Salvation Army rawngbawlna lut thuk chuan Samuel Logan Brengal a hming hre lo hi kan awm lo va, Thianghlimna Lalpa, Thianghlimna zirtirtu tih a lo ni ta a ni. Thianghlimna hmangin amah a inhneh a, chumi hmang chuan khawvel hi ti hian a rawn hneh let ta a ni. Keini chu mahni nun ngei pawh hi kan inhneh hlei thei lo va, mahni chhungkua ngei pawh kan hneh hlei thei lo va, kan chhehvel pawh kan hneh thei lo va, khawvel chu engtia kan hneng leh tawh. Samuel kan Bengal chu thianghlimna Lalpa tih a ni a, tum khat chu kar khat chhung an thu set a, thianghlimna tih thupui hmangin Pastor inah thleng a, an pastor nupui hian a sermon hi zantin nawn bu nen te uluk takin a lo chhinchhiah ziah a. Kar khat an crusade zawh tawh hnu chuan an thlen inah an awm a, Brendel chu pastor nupui nen chaw run lai chuan a nupui chuan remchang a rawn zawng ta a, a pasal pastor chhuah hlan chawhmeh lei danin Brendel-a hnenah chuan, Thianghlimna thu i sawi kha uluk takin ka lo nawt a, ka lo chhinchhiah thlap a, mahse ka hrethiam lo reng reng. Thianghlimna hi enge awmzia tiin a zawt a, Brendel-a hnenah chuan, I uluk teh reng nen, i ziah uluk teh reng nen i hre lo a maw? a ti a, a zawt let ta, Hre lo, ka hrethiam lo, a ti a. Chuan Brendel-a chuan chu nu an pastor nupui hnenah chuan tihian a zawt let ta a ni, I thinrim ngai em? a ti a, Thinrim ngai e, a ti a. Pastor nupui chuan thinrim ngai e, a ti. Brendel-a chuan, I thinrim thin a nih chuan kha i thinrimna hneh vek tu ah kha thianghlimna chu a ni, Pathian thlarau thianghlim atanga chhuak a ni, a ti a. Chu thu chu thlarauin mal an sawm ta a nih chu. Kar khat chhunga thu ngaihthlak a nawta a ziah a hriat thiam loh kha minute nga chhung lek khan a hnenah khan Pathianin puan a dah thleng ta a, tih thianghlimna a chang a, thianghlimna awmzia an pastor nupui chuan a lo hre ta a ni. Vawiinah hian kan thinrim thin tiraw? Sual kan ngaihtuah thin a tiraw? Thil tha lo tih kan tum thin a, kan rilru a pawimawh lutuk a ni. Rilru pawimawh zia chu mahnia ka sawi tawh kha. A lama rilru dik tak put putute chunga a chak zia tilang turin a ti. Hei hi a dik khawp mai. Pathian lamah kum 2023 lo awm chho turah hian rilru dik tak i pu a nih ngat chuan i chak zia ni loin a chak zia kha i nunah a rawn lantir ang. I ti theih loh a tihsak ang che anga, i hneh theih loh a hnehsak ang che anga, i rin loh deuh deuhin thlarau khawihna i dawn i dawn mai ang. Pathian lama rilru dik tak i pu a nih chuan. Mahse mi tam tak hi chu inkhawmna hmuna kan awm lai reng pawn khawvel rilru kan pu tlat a, Pathian lamah hian kan rilru hi kan dah thlawt lo. Pathian hian kan rilru hi min fiah vek ta se, inkhawm tam tak hi chu min rawchhuak duh mai hian ka ring thin a ni. Kan rilru hi Pathian lamah kan dah lo. Inkhawm van hnu piah lama kan thil tih tur te, kan khawvel thil ringawt hi ninna darkar khat a tlin tawh phei chuan inkhawm ninna in kan khat Setana hian a ning ning chu ram huai in ni mai vawiin ah pawh hian. Pathian thlarau atanga chhuakin Pathian thu tak a ning ngai lo, a ei mawlh mawlh thin a ni. Chuvah chuan a lam rilru dik tak putute chunga a chak zia ti lang turin khawvel zawng zawng a Lalpa mi chu a leng ruai ruai thin a ni. He thui dik em em a chu mahni a Krismas lai khan ka sawi a, sawi zo tep tawh a ni. Nimin zing khan Urlawk ni ka tih dan ang bawkin kum hlui thla ni nia kum thar atan tam thei ang ber Pathian tan ka nun ka inserh hran ang khawi amah kal lovin ka ti a, ka rilru ka inbuatsaih tlat a, rilru pawimawh zia ka rilru kha lamah khan a awm tlat mai ni. Tichuan nimin zing khan kum hlui thla ni ni a zingah dar thum leh a chanve ah ni dang khat ngai lohna ka harh a, Pathian thlarau hianin min rawn pawl nghal a. Chronicles pahnih na bung 10 chang pawh min rawn thawk khum nghal a ni. A lama rilru dik tak putute chunga a chak zia. Lalpa, i lamah rilru dik tak ka pu a, i chak zia chu i tumin zingah pawh min lantir. Ka tia ka rilruin ka inhlan a, tichuan zingah ka tho va, Darlia pawh a thim vek a. Phutah Pu Ruata te vengah khuan khami tu khan au vak vak kha an awm a, zu rui tal buai niin ka hria a, anni pawn an hriat ngei ka ring a, Pu mi veng tha ber lamah khuanin. Traffic tih khan Pu Ruata lo haw kher lo se la khan Zurui rak vel vak vak kha a rak ring em em mai a, au vak vak hi zing nia khual a var lo a, tichuanin eh Pathian nen hun dang thei ang hman hmang thei ka tia ka inbuatsaih ka rilru a kan biak in ngei kan hi a rawn lang a, chuan ka inham in thleng berin ka rawn chhuk thla. Pu Tilai zero point ah khuan tleirawl naupang te te court kan rual ang tur hi mi pali an awm a, khual a thim vek a, Darli leh tih chauh a la nia. Tichuan. Uluk takin ka en a, tumah ka hmelhriat an awm lo va, meizial kha lo zu pawt pawt mai a, mi kha an zah lem lo a, min hriat lem lo avangin a mahse hei enge an zak lem lo a ni, an meizial zawk khan zu pawt pawt mai zu satliah mai pawh a ni lo va, mahse in la naupang hle si a khawi veng mai in ni a tiin zing kar a khuvar khua la var si lo tia meizial te in zu pawt pawt a ka ti ka hau a, kan veng in nem Salem veng in nem ka tia ni lo Bethlehem veng kan ni em tia. Hawro Purang hunah tiang lo mahni tiang a awm a tha lo ka ti ang hau chuan Biakina hian hun ka hmang a, darkar khat hun ka hmang Pathian nen min zingah chu ka rawn sawi na chhan zawk chu Pute te hi a va hlim pe tak ti lam a ni lo, ka rawn sawi na chhan zawk chu a chak zia kha ka nun a rawn lan tir ka tum vang pawh ni lo, ka tum lawk lo reng reng kha mi helai hmun a kal kha mahse a lamah rilru dik tak ka pu a, a chak zia kha a rawn lan tir ta a ni ka nunah khan. Zakaria bung bung li chang rukin min rawn thawk khum leh a, a lama ril eh chakna ni loin, thil tih theihna ni loin ka thlarau zawkin le Lalpa i thlarau hnathawh a ni ka ti a. Tichuanin darkar khat hnu ka hmang atana ka haw chho a, Kuala Thima darkar pawh chuanin a Bible te ka chhiar a, Pathian tan ka nun ka ni bawk se, khawvar hma ringawt pawh khan ka van him em, ka van lawm em chu. Chumi ka rawn sawi na chhan chu Vainia hian he kum thar lo awm chho tur char charah hian Pathian lamah i chhungkua leh nangma mimal zawnah pawh rilru dik tak i pu a nih phawt chuan i tih theih loh a tihsak ang che, i hneh theih loh a hnehsak ang che anga a chak zia hi i nunah in chhungkua a lantir a lantir anga mak i intih aiin miten mak an tih che aiin nangmah kha mak i intih ang, a van mak em i ti tih anga Pathian in a len dunna nun i hrethiam tel tel. Chu chu vawiinah hian uar takin ka sawi duh a ni. William Booth-a'n Mei rawn tir ang che tih hla a phuah khan khawvel sual tak karah Pathian thlarau thiamim mei alh kha a dil a. Sualna zawng zawng kan fai tur leh enna zawng zawng thlen turin tih thianghlimna rawn thlen turin mei rawn tir rawh, mei rawn tir rawh a ti. Chu chu kuminah hian tiang kan puang chho dawn tihna a nih chu. Pakhatna thisen. Thianghlim pahnihna kangfaitu thlarau thianghlim mai a. Pentecost ni a lo thleng ang kha, sual kan faitu a kha. John Wesley-a chu a rawngbawlna a thil tih theihna thuruk an zawt a, heti hian a chhang a ni, Thuhriltu tu pawh an alh chhuah phawt loh chuan mei alh em turin mi an rawn kal ngai lo. Thuhriltu tu pawh an alh chhuah phawt chuan mei alh en turin an rawn kal thin. Nizanah halmawi hal a awm a, halmawi hal hma loh chuan en tur a awm lo. Mahse an hal veleh khan en tur a awm a, en turin pawnah kan tlan chhuak mai ni tawh, a hal ve lo te pawhin. Chuvang chuan mei alh en turin mi an lo kal thin a ti John Wesley-a chuan. Chuvang chuan vawiinah hian pianthana kan chan tawh hnuah pawh enge i hnunah thlarau thianghlim in hnawk a tih thil. A tawp berah chuan khawvel hne rawh u. Lal Isua zui turin mahni hne hmasak ber a ngai. Heti hian kan sawi anga, challenge, thu challenge deuh kan sawi anga, Thlarau Thianghlimin i nunah hnawk a tih thil lang vang vang, zuk leh hmuam a ni emaw, ruih theih thil a ni emaw, mipat hmeichhiat hman khawlohna a ni emaw, corruption, eirukna, i ta tur ni miah lo pawisa i lak thin, khawsa nuam laklawh tawh si, lo awm nuam ve laklawh tawh bawk si a, A dik in a daih lo a, a dik in a daih loh chin, a dik lo a tul chin chu mi hun thlengah i lo lut tawh pawh a ni mai thei. Thlarau Thianghlimin i nunah he thu ka sawi mek laia lang vang vang hnawk a tih thil a awm ang, a awm em? Chu chu nangmah ngeiin Lalpa hei hi i chak zia ka nunah rawn lantir rawh tia Phalna i pe a, Thlarau Thianghlim ka pawm che, ka duh che ti a, kan rilrua phalna kan pek chiah hian Pathianin a chak zia rawn lantir a. Mahse, i thil tih chin tha lo. Tunah ka sawi mek lai pawha, Umm, ka thil tih hi Thlarau thil min chhui a ni, Thlarau Thianghlim aw a ni ti a, lang vang vang awm pawh i rilruina i dah pawimawh luih tlat chuan i nunah Thlarau Thianghlim a che tak tak ngai lo. Ka sawi tum hi ka sawi chhuak thiam lo khawp mai. He thu ka sawi mawlh mawlh lai hian thlarau thianghlim min dap vek rawh se, kan vai in awm bual tute pawh kan vai min dap rawh se tunah hian thlarau thianghlim lo thleng rawh se. Thlarau thianghlimin i nunah ka nunah hnawk a tih thil la chin thin i nei. A thil a chu eng pawh ni se, hmeichhia mipatna emaw, corruption emaw, rui theih thil, drugs, zuk leh hmuam, eng thil pawh ni se, lang vang vang a awm em kha Pathian aw nih kha. Pathian aw nih kha, kha mi lang vang vang kha, hei hi chu a hnawk mawle tih i rilru rawn lang vang vang kha Pathian aw a ni. Kha mi thil a kha i sim phal a, kha mi thil a kha Pathian hnenah i hlan phal a, chan tur i chan phal a, sim tur i sim phal a, thalaite pawh i mobile phone ah lang vang vang awm em? Film tha lo, thil tha lo en thin, khawih thin. Kan Google search history te hi en dawn ta in ngam em? Chung lang vang vang chuang a nih chuan Thlarau Thianghlim aw a ni aw. Kha mi thil a kha ka ka sim phal e, ka duh tawh lo e kan tih chiah hian Thlarau Thianghlim a lo chiang kan nunah. Tichuan kan zalen ang, zalenin rawn kan bawl ang a, keimahni nunah Thlarau Thianghlim a che ang a, mahni kan inhneh ang. Mei leh thisen nen khawvel hneh rawh tia khawvel tia khutah sap ram mithla tur a ni lo, nangmah kha khawvel i ni, khawvel hneh rawh thisen leh mei hmangin. Lal Isua thisen a thianghlim lutuk chu chuan nangmah khawvel kha hneh rawh. Mahni khawvel inhneh hmasa lo ten mahni chenpui khawvel pawh a hneh theih loh. Tak takah chuan mahni fa, mahni fasual te pawh kan hneh thei lo tih te rawh. Chu chuan khawvel kan hneh rawh a theih theih. A awmzia chu mei leh thisen nen khawvel hneh rawh. Nangmah kha inhneh hmasa ber rawh. Chu Thlarau Thianghlim aw kan hriat tawh hnuah Thlarau Thianghlim duh dan zawng ni lova sual tum din kan tum tlat a nih chuan Thlarau Thianghlim kan ti vui tihna a ni. Thlarau Thianghlim i nunah ka nunah a vui tawh reng reng chuan Pathian rawn hi kan bawl tak tak thei lo. Inkhawmna a thu ve thin mai ila, piangthar te tih dan an inti ve thin mai ila, kan nunah Pathian a lawm tak tak ngai lo. Chuvang chuan vawinia hian kan thupui hi a khal khawp mai a, mei leh thisen nen khawvel hneh rawh u. Kan tih tel loin Lal Isua min chhan dam thisen chuan a hna a thla thawh ropui lutuk tih ringawt a ni lo, mei a tel, kangfaitu mei a tel. Chumi hmang chuan mahni inhneh ang. Samuel Logan Randall-a chuan pheikhawk nawhfai atangin amah a inhneh hmasa ber a, thianghlimna hmangin khawvel a hneh. William Booth-a chuan Methodist pastor rawngbawlna atangin hnam huainungte zinga mi retheite zinga rawngbâwl turin amah a inhneh a. Khawvel a rawn hneh a ni. Mizoramah pawh he kan Mizoram chhung ngei al turin lei chi kan ni a, kan chenna khawvel al turin kan atmosphere, kan awmna hmun apiangin Pathian boruak a siam thei nia. Ringtu tak tak tan chuan chuvang chuan kan awmna khawvel apiangin hneh tur chuan khawi hmunah pawh sumdawnna hmunah, eizawnna hmunah, driver pawh kan driver na hmunah, sorkar hnathawk pawh kan office na hmunah mahni kan inhneh chiah khan kan seh vel ami kan hneh dawn tihna a ni. Chumi ni loa mahni hneh loin a midang hneh tum hi chu a har lutuk ringawt a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Luka bung 14 chang 26 ah Lal Isuan tu pawh ama nun nen lama huat loh chuan ka zirtir a ni thei lo ang. Mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws pui mi zui rawh se a ti. Tiang an khai khawm ange, thisen a thianghlim, Lal Isua thisen thianghlim kha misual silfaina atan a tawk chhan damna dang a ngai lo, zawn tur a ni lo. Tui lamah a ni lo, sacrament lamah a ni lo, Lal Isua thisen kha a tawk a thianghlim a ni. Chumi hmang chuan kan tih tel miah loin Pathian thinlung kan piang thar tawp, kan rin ve leh. Chuan chu mi piang thar nunah chuan Thlarau Thianghlim in bu a khuar letna, Thlarau Thianghlim in chu mi piang thar a chan let fai vekna, inpumpekna nun a ni dawn ni chu. Inpumpekna nun tak tak thlen phak a ngai tawh a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ka sermon chhungah vek hla pakhat lawk thlan kan duh a. Zaruk 32 na kha ka inpumpek a ti hla kha sermon hla ah ka la ngai a ni. Mitlaiah tawhna a tawh tak tak nan ka Bethelna he hlai nasa takin min khawih a, chang hnihna khawvel lawmna ka kalsan e aw Isu min nei ang che. Nizan inhlanna hun kan siam tawh a, a hranpain inhlanna hun hawn ka tum tawh lo. Mahse, Thlarau Thianghlimin in hnenah thu a sawi a, nizana inhlan ve remchang lo te, inhlan tawh te ah pawh Thlarau Thianghlimin in hnenah thu a sawi a, engemaw tak Pathian hnenah sawi duh in nei nih chuan he hmunah hian hela kan sak chungin in lo kal thei ang. Khawvel lawmna ka kalsan i aw Isu min nei. Ka duh em em chu chang a chang tawh ber hi a ni. Aw Lal Isu, midang te pawh i ke bulah hruai turin khawngaih takin min hmang ve rawh chu chu ka chak ber. Lalpa hman hi ka chak ber a ni. Pathian hman lai chak khawvelah ka nei lo. I ke bulah hruai turin khawngaih takin min hmang ve rawh chu chu ka chak ber a ni. Chu Thalai te pawh Pathian hman nih chak, Paul Cadet te pawh Pathian hman nih chak kan awm em? Pathian hnenah kan inpum pek a, kan inpum pek a, sual tui thlar kan phalna chinah chiah sual kan tui thlar chiah hian thlarau thilin keimahni a lo zalen ang a, zalen kan inawm em ni Paul a ti ang khan aw Lalpa a chungah sawi te kan zah tan lo kan sawm sawm se an zan i lo thing aw helai kan thlang lawk ang e hruaitu hnenah kan thlang. Meizial mai turin, sahdah mai turin ka inpe kan ti thei. Corruption ti tawh lo turin. Ka inpek e. Nangmah hnenah. Hallelujah Amen. Nangmah hnenah Lal Isua ka inpek e. min pe ang che. Mei leh thisen nen khawvel hmeh lo tih thupui hmangin i thuchah kim lo takin kan puang chhuak a. Mahni inhneh a thisen leh mei nena he khawvel sual tak hi hmachhawn turin kan zavaiin nangmah min tanpui ang che. I maichama i mite kan lo kal a, kan inhlan a. Kan tawngtaina leh kan inhlanna te min lo nem ngheh sak la, kan inhlanna aia pawimawh zawk nangmah kan tana inhlanna kha keimahni a rawn tinung zawk ang che. Tin Lalpa kan inhlanna ang tak khan rimtuiah min lo pawmsak bawk ang che. Thlarauin min thuam la min chei mawi la, thianghlim taka he khawvelah hian nangmah tan chauh inserh hrang zel thei turin i thu kan sawi te kal tlangin Thlarauin min chhui zui zel ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen. I lo thu ang u. Hruaitu hian a hun hlan ila, hun kan chang rei deuh hlek a, kan lo hrethiam dawn nia.